Pathian thu kan ngaithla ang a, Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn sei deuh mai chhiar kan chak a mahsela hun kan ren ang a, Rom bungriat chang 28 atangin kan chhiar ang a, chang 36na kan chhiar kan ang a, tichuan 37ah kan chhiar chhunzawm dawn nia. Pathian thui ngaithla ang. Tin, Pathian hmangaihtu, ama ruat anga kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak zingah fatir a lo nih theih nan, tin a ruat lawka te chu a ko bawk a, tin a kova te chu thiam a chantir bawk a. Tin thiam a chantira te chu a chawi mawi bawk a. Tin chung thu ah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tunge min do thei ang? Ama fapa ngei pawh zuah lo a kan za aia petu chuan thil zawng zawng pawh thlawnin min pe tel lo ang em ni? Pathian mithlan te chu tunge hek ang? Thiam chantirtu kha Pathian a ni si a, tunge thiam loh chantir ang? Thi a kha Krista Isua chu ni si a, a ni. Tho leh ta zawk a, Pathian dinglam a awm a, min sawisaktu bawk a kha a ni. Krista hmangaihna ta chu tunge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, tramna in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaihna emaw min then ang em ni? Then suh e. Chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, thil tihtheihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin Kan Lalpa Krista Isua awm, Pathian hmangaihna ta chu min then lo ang tih dik takin ka hre si a. A thu kan chhiar, kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmai tawngtai ang. Lal ropui ber vana awm, chatuana danglam ngai lo, kan Pathian nung engkim ti thei. Vawiinai thutak puang chhuak turin kan inbuatsaih. I hnathawh ropui min hmuhtir zel Mizoram ai Kohhran hote. Tun tumah pawh hian khawngaih takin i thutak te fakhla te heng hmang hian i Kohhran ho a tharin min rawn kan leh ang che. Lal Isua hmingin i khawngaihna i hnenah kan dil e. Amen. Pathian hmangaihtu ama ruat anga kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawk thin tih hi tun tuma kan zir tura kan lak chhuah a ni a. Pathian thu reng reng hi sawi dan a tam mai a, tun tumah pawh hian kan mithiamte chuan Pathian thu hi thingzar bum ang a ni an ti a. Thingzar bum ang a nih chuan zar lehlam kan sawi chiam hian zar dang la sawi loh lam kha la tam mai a ni. Tin, thenkhat chuanin hrilhfiahna chuan Pathian thu hi chhangchhe pawnpui ang a ni an ti a. Chhangchhe pawnpui chu pawhna lama piangah a tlin vek mai a ni. Zau hle mai a. Chung zawng zawng khaikhawm nan chuan Pathian thu hian tlang dung a nei a, hnukpui a nei a. A hnuka kan ṭham chuan a fel thlup mai a, amaherawh chu a tlang sira ṭham erawh chuan a fel thei lo a, a buai nuaih mai a ni. Chuvangin tun ṭumah pawh hian he Pathian thu kan zir tur a sir lehlam dang a la tam a ni tih erawh chu Zoram mipui ngaithlatuten kan hriat a ṭha awm e. Engvangin nge khawvelah hian tuarna hi a lo thlen? Ngati nge thihna a lo thlen? Harsat mangan nei engvangin nge khawvelah hian a lo awm? Tun tumah ngaithlatute zawng zawng zingah damlo kan awm ang, thihna tawk mek pawh kan awm thei, cancer natna vei kan awm ang, TB kan awm ang, eng eng emaw tuar lo fa kan awm ka ring lo. Drugs addict fa nei kan awm ang. Zungawl vei pasal nei kan awm ang. Enga tinge khawvelah hian tuarna hi a lo awm hrim hrim? Hei chu Kristian zawng zawngin kan hria, bawhchhiatna ra ni tih chu kan vaiin kan hria a. Amar chu tunlaia hei kan tawrh mek hripui kan sual vang a mi bawhchhiatna rah zel a ni. Chutiang khatiang tuna kan lu na te pawh Setana Setana tih zel erawh chu a him miah lo dawn a ni. Hei Pathian thu reng reng hi kan sawi dan a zirin kan tui zawng a zirin suih zum a awl khawp mai a, tun hma pawh khan natna zawng zawng Setana umm an suih zum tual tual a, mi pumna te pawn hmu Setan tlat mai a, damdawiin an kal a, an tawngtai a, mi pumna em em kha an chuan zi awt awt mai a ni an ti. Het, Setan chhuak rawh te an ti ta mai mai a. An uar tual tual mai a, natna zawng zawng Setana duh tawk lovin a suih zum zual phei chuan chhia zawng zawng Setana pawn fen chhia pawn khai phar dawr dawr mai a, het Setan, het Setan, hmel chhe deuh phei chu an hmu Setana hru mai ang tih a hlauhawm khawp mai. Chuvang chuan engvangin nge he khawvelah hian tuarna hi a lo awm? Pathian thuhnuk atangin inzir dawn teh ang. Juda te pawh khan natna te, chhiatna te Satan avang an ti tlat a ni. Johana bungkua ah kan hmu a, piantir atanga mitdel Lal Isua hnenah an rawn hruai ta. Le eng an rawn zawh kha? A piantir atangin a mit a del tlat, Lalpa, a nu in nge tisual a pa in? Enga tinge he mi hi mitdel sain a lo pian? A nu in nge tisual a pa in? Lal Isuan engtin nge tih? A nu in a tisual, a pa tihsual rah a ti miah lo. A nu in a tisual lo va, a pa pawhin a tisual lo, kan belh teh ang. A pi pawhin a tisual lo. A nute i pawn a tisual lo. Amah ah Pathian hnathawh lo lan theih nan he mi hi mitdel sain a lo piang a ni. Exodus bungli chang 11 en chhin teh. Ani chu mihring ka hi tu siam nge? Tawng thei lo lei hi tu siam nge? Bengngawng hi tu siam nge? Mitdel hi tu siam nge? Mit var hi tu siam nge? Kei Lalpa Pathian siam hi a ni lo vem ni? Mathaia bunga han keu leh ta ila, chang 45 ah, Ani chuan mi sualte leh mi thate chungah ni a chhuah tir a, mi fel leh mi fel lote chungah ruah a sur tir thin. Chiang em? Sual bik vanga tuar kan ni reng reng lo. Zoramah hripui a lo lut, Zoram kan sual hle vang a ni bik reng reng lo. Hripui avanga boral an awm, an sual bik vang a ni aw zawng lo. Tuna positive mek an fel loh bik vang a ni aw zawng lo. Pastor inchungah ruah sur chuan zu zuar inchungah pawh sur ve tho. Chutiang bawkin Kohan hmeichhe chairman inchungah ni a sat chuan drugs zuar inchungah pawh ni a sa ve tho. Eden huanah meuh pawh khan inthi ang min titu kha Setana ni lo. Tun chinah chuan inthi phawt ang titu kha Pathian tho tho a ni. I lut thuk tual tual ang. Psalm 73 na kan chhiar thin a, ka lung a leng tlat mai. Engati nge Psalm ziaktu hian eng thu nge sawi kha? Mi suak sual te ni hlawh zia ka hmuh in mi uang thuang te chu ka awt si thin. A va dik e! Mi suak sual te ni hlawh zia ka hmuh in mi uang thuang te chu ka awt si thin. Chei! Keini aia fel lo daih zawka kan ngaih. Khawtlang tana hnawksak em em mi zawng zawngin a kan hriat. An fate an hmeltha tual tual a, lehkha an thiam tulh tulh a, an ran vul a thau em em a. Keini theih tawpa Pathian leh a Kohhran tan tia inhmang tluan lohna hlir, tluan lohna hlir mai. Kan fate an hmeltha ve thei reng reng lo. Lehkha an thiam ve thei reng reng lo. Missionary ram thim ram ro ah theih pa tawp in hlawh kham si lo. Namen lovin Lalpa chanchin than vah vaih pui a, ran an han vulh ve a, thang thei re re lo. Missionary pakhat vawk vulh thang thei lo an sawi te kha a ka khawngaih khawp mai a. Kum khat an vulh hnuah awt an khung leh daih an tih chu mawle. A va han thang lo ropui em. Zu zuar vawk an mum em em mai si a. Enga tinge mi felin a tuar? Sam 73 na hian a hre fuh thei lo a ni. Engvang nge ka lainat em em mai? Thil tha lo titute avangin intilungngai duh suh la, fel lo taka tite chu aw thek suh. Bible-in a tihte hi aw mai hi a awl a ni. Engatinge theih patawpin Lalpa leh Kohhran tan hun kan hmang a, tluan lohna hlir, tluan lohna hlir ina min tlak buak bik. In hmang tha ve duh hlei lo, sual chi tinreng a chi chawm nuaih an hmui ngil em em si. Sam ziaktu chuan mi suak sual te ni hlawh zia ka hmuhin mi uang thuang te chu ka awt si thin. Chuvain ka rap pelh lek lek a ni, a ti a nih hi. A dik ti rawh u. Habakuka kan chhiar leh a. Habakuka phei chuan Israel mipui kha ral vengtu duty angin a thlir a, milem bia Babylon an duah hluah hluah a, Pathian hnam thlan Israel an bet tlawk tlawk a. Samza 73 an chhiar teh. Babylon lui ka mah te chutah kan thu a, a ni kan tap thin. Zion kan ngaihtuahin lui laia tuipui sut hla te chuan kan tingtang kan bang thin a, Salamin hruaitu ten hlasa min ngen a, min tire theitu ten hlimah min ngen bawk si. Milem be ho khan, Hei! Pathian nung bia kan inti a ni lo mi? In Pathian hla chu sa ta che u! Jehovah in ti inti a ni lo mi? Milem bia an duah hluah hluah a. Pathian hnam thlan Israel in an tuar tlawk tlawk a. Habakuka hian a hrethiam lo a ni. Engatinge mifel in a tuar? Tunah zaipawl thiam tak One in Christ kan hmu reng a ni lo mi? An kungpui ruat dik i tel ve ta lo. Engati nge Zoram huapah theih pa tawp chhuahin Lalpa leh Kohhran tan chawimawina hlan sa thin a? Enge ni kher kha le? Engati nge mifel ina tuar? Habakuka hian hriatthiam harsa ti a ni. Pathian hnam thlanin an tuar a, a hnam thlan loh zawk milem bian duah hluah hluah sia, engati nge mi felin a tuar? He zawhna hian a thial a thial a, a tawpah chuan hla ropui lutuk a rawn chham chhuak ta tlat. Theipui thing par vul dawn lovin, olive thing rah lovin, lovin ei tur chhuah dawn lo seng, huang ata ran rual ti bovin, ran inah ran awm lo mah seng, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan, ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn. Engamawni a hmu chhuak ta tlat. Habakuka hian engamawni a hmu chhuak ta tlat mai a ni. Hripui karah hei ngei hi hmu chhuak ve ila, Zoram hian ngaithlatu duhawm tak, uluk takin ngaithla rawh le. Engvangin nge mi felina tuar Habakukan a hrethiam lo, amaherawh chu hmuh chhuah nei ta tlat mai a ni. Keini ngaithlatute hian kan ti ve thei angem? A sawitu hian ka ti thei zel angem? Kan chhungkua he hri avang hian he hri hian min ti buai mah se, kan vaiin positive vek mah ila, Christmas pawh hmang thei lo zel mah ila, kum tharah hian tram te pawh lo thleng mah se, hripui avangin kan chhungkuaah thihna hial pawh lo thleng mah sela, ka chhandamna Lalpaah chuan ka luam cheu dawn. Kan ti thei dawn em? Kan zirlai hi inzir zel teh ang. Keini ve hi engemaw hlekah kan buai zung zung zel. Vawkte pakhat thih mai mai pawhin ka tuarah vuanpui a chim an han ti a. Kan fanu, kan fapa exam nan fail a, Pathian hnenah kan vui a. Kan pasal, kan chhungte he khawvel atangin an bo zo a. Engati nge ka pasal duh lai min laksak, ka tawngtai reng tho si a, hmangaih Pathian pawh i ni lo, ka inkhawm tawh dawn lo an ti. Vawkte pakhat thih mai mai pawhin kan iak kan iak mai a, ka tuarah vanpui a chim e e e. Dik tak chuan maw engati nge niang le? Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nghin rual loh, kumkhua awm reng tur ang chu a ni. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daih a insawn mah sela, kan hlau chuang hek lo vang. Tuten? Pathian ringtuten kan ring ve ta chiah lo a mi? A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlangte hi tuifinriat chhung daih a insawn mah sela, kan hlau lo vang. Engamaw hlekah kan buai thla bar a, inkhawm theih loh chhung kum khat pawh la vei em ni? Chumi chhung pawha thil tha lo lo ti hman kan awm ang em le? Midang aia tuar bikah kan inngai a, kan inkhawngaih zel alawm. Tih tak takah chuan maw tuar ber emaw inti suh. Midang pawhin an tuar, nang aia tuar hian tam lutuk pakhat lek zawp a. An an tuar zia kha aw ka ngaihtuah vawk te pakhat mai ni lo, nikhat thil thu a chhiatna kha a chhiahhlawh thih nasat zia kha i hmu a, a ran rual zawng zawng an thi a, vawk te pakhat mai ni lo, sebawng, sabengtung, sanghawng sei, a sang a sang rual an boral a, a fate sawm nikhat thil thu a va rapthlak em, an tuar asin he mite hian. Fapa pasarih, fanu pathum, an boral thak mai. Chu mai pawh la ni nang, amah khawihli in pan chhia. Bible sawi dan chiah phei chuan a ke phah hnuai atanga a lu thlengin khawihlina bawm khat vek mai a ni. Ai ai ai, khawihli hi kan hria Mizo chuan. Dik tak chuan a na nia, khawihli fahrah mai pawh chawn puarah a mar central mai a, zanah rizai hnuaiah nuin an tlawh vaih tan ai ka inkhawm thei lo vang, naktukah lo ka vat thei lo vang. Patling kan awih dur dur mai a nia. Jopa chu maw khawihli fahrah mai a ni lo. Khawihli pachal te a pavalai rual zawng zawngin an bawm khat thup mai a ni. A mu thei lo, a thu thei lo, a ding thei lo. A engtin nge maw awm reng reng ang le? Bible kha en chhin teh. A tal a tal mai ni. Na ngawt ang. A thiante pathum hial pawh khan an hai asin ral atangin a chhan chu khawihli khan a bawm nasa lutuk a hmui chung lamah awm ngei dawn a, a hnuai lamah awm ngei ang a, a hnarah awm ang a, a pawt kual khaw lo zo vek ang chu. A thu thei lo, mu thei lo, ding thei bawk si lo, a rapthlak asin a nat dan tur zia hi. A tawpah phei chuan a nupuiin a tuar ta lo a nih kha. Engtin nge tih? I ngai reng hian em ni awm dawn? Pathian sawi chhia la thi mai rawh. A nupuiin a hmu thei ta lo a ni. A awm pawh awm khawp mai. Hmeichhe rinna in a zo ta lo a niang. A tawp a zawp a tawng kha. E khai mate a nu. Ok, kha em em kha chu Bible ah tel lo. Ka rin dan a ni. Hmeichhe a tak tawng a in tawng mai chu le. Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vang em ni? Ka tlangtu chu a nung a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se! A van ropui em! Bunga chang rukah han en leh chhin teh. A thiante khan an lo ti ve sek sia, engei tih sual, inpuang mai rawh. Misual loin an tuar ngai lo. Hei! Inpuang mai rawh Jopa, an ti reng bawk sia. Engei tih sual? A tawpa thiante rawn chhang ta. Tuarna hi vaivut ata lo chhuak a ni lo va, buaina pawh hi lei atanga lo chhuak a ni hek lo. Buai turin mihring hi a lo piang a ni zawk. Meisi chung lama chho lo thei lo ang hian a van mawi em? Meisi chung lama chho lo thei lo ang hian he leia kan cham ve chhung chuan harsat mang an nei kan chungah thleng lo thei lo a ni. Kal leh zel thin tiang keini lam thlirna ah Pathian rawng kan bawl a, a thu kan awih viau chuan hmui ngil hle tura tluang em em tura inngaihna a lian tlat a. Chuvang chuan kan chungah tuarna mang anna lo thlen hian kan buai hma thin a ni. Mathaia bunga chang 45 kha thlipui hau reh chungchangah khan chu chu chhang lawk tiang. Lal Isua hovin lawngin an kal a, Isua pawh lawngah a thu ve a, a zirtirte nen Isua thupek ang ngeiin. Lawngah an chuang a, thlipui leh tuihawh tuifawnin a nuai hrep tho nia mawle. A va mak em! Keini ngaihdanah chuan Isua tel chuan Lalpa thu kan awih chuan tluang pur tura kan inngai tlat a. He mi tum hian Lal Isua thupek ang ngeiin rawngbâwl turin an kal a ni lo mi? Amah Isua pawh tel a, thlipui leh tui phone-ah an him chuang lo. Thlipui leh tui phone-in a nuai hrep tho nia maw le? An man ang ti ru. Isua hi thlipui laka himna a ni lo va, thlipuia himna a ni. Maw? Kha mi tum khan Isua kha thlipui lakah a him chuang lo. Mahse thlipuiah a him tlat alawm mawle. Tuar lo tura koh chhuah kan ni lo va, khawvelah hian him pil pial turin Lalpan nang leh kei hi a thisenin min tlan chhuak bik reng reng lo. Sadak, Meshak, Abednego eng thu nge an sawi kha? He meipui atang hian kan Pathianin min chhandam thei, min chhandam dawn lo pawh ni sela, i rangka chak milim hi chibai kan buk lo vang. He hripui lak atang hian Mizoram Kristian ram hi Lalpa Pathianin min chhanchhuak thei. State dang zawng zawng mak tih khawpin Lalpa Pathian hian min siam thei. Min siam dawn lo mahsela, inkhawm thei hlek lo mah ila, Aw ka Lal Kraws ka phatsan lo ang che. Lalpa leh Kohhran tan ka ding zel dawn. Kan ti ve thei ang em? Zan thim chhah lai takah arsi eng te an lang mawi zual thin. Hei tui ka in zauh a ngai thin a, mahni lo khan ka cancer a vawi nga nan min zai leh a, chu chuan min la ti chak lo deuh a, hmuh kan hrehawm deuh pawn ngaithla tu ten hriatthiamna kan dil cheu a ni. Keinin tuar hi rem kan inti lo va, tlat mai a na. Kristian ram hmachhuan hian kan ramah hripui lo luh lo bik te kan ring a, Lalpa chuan a thei ngei mai. Mahse hei Lalpa hnathawh dan niin a lang lo tlat. Sakei bak nei puk chhunga lut lo tur khan Lalpan Daniela chhan dam thei. Mahse sakei bak nei puk chhunga ni Lal Isuan a lo nghah tlat zel ni. Mak lutuk. Keinin tuar hi rem kan inti lo va, Pathian nen kan inkalh thin alawm. Hebrai bung 12, chang sarih atanga chang riat chhiar chhin teh. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin thununna hlawh lova in awm chuan fa tak ni lovin sawn in niang asin. E, Mizoram kan in en zel a rawh a tul khawp ang. Nangmah in en rawh, midang tan a ni lo, nangmah. Beraw rim tui chhuak turin meipui a vawm luh a ngai thin. A rim tuina in inchhung a khah vek theihna turin beraw chu meipui an vawm lut thin. Nang leh kei Kristian rim chhia, hripui karah midangte tana nunna rim tui chhuah thei lo. Zoram Kristian ram Lalpa zawn chhuah inti si. State dangte tana rimtui chhuah thei lo, rimtui kan chhuah theih nan tuarna bel chhunga min vawm luh hi Lalpan rem a ti a tha ti tlat mai a ni. Tah chuan en zel rawh le, nang leh kei hian kan mamawh fo, kan nunah nunna rimtui mite tana tlan tur, Lal Isua rimtui a lo chhuah theihna tur chuan tuarna bel chhung hi kan mamawh fo thin. Hebrai bung 12, chang 11 kha chhiar chhin teh ang. Thununna hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mia sawi zawia awmte tan chuan rah thlamuan awm tak felna chu a rah chhuak thin. E, a va ngaihnawm em! Tuar lai chuan lawmawmin a lang lo, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Chu mia sawi zawia awmte tan chuan rah thlamuan awm tak felna a rah chhuak thin. Tihian sawi fiah dawn ang. Naute hnute hnek ban tir hi kan hre theuh ang a. Hnute kha naute chaw tui ber an rinpui a ni. A lo lian ta zel a, a lo hram ta a, hnute nuin a nghei tir dawn ta. A hnuteah tawkte an tat ta a. Naute rilṭam tak chuan ama tete an pawm a. Tui taka in leh tumin an fawp a, kha lutuk tha ti ta mai. A tap vawn vawn mai. Chutih lai chuan lehlam hnek leh an tum a, a nuin a lo tat leh a, a kha vek tawh. Kha naute khan ka nuin min hmangaih ta lova mawn chu aw. Engati nge ka chaw tui ber hetianga min siam sak tak chu le? Anih leh a nu chuan a hmangaih loh vang ami? Ni nang, a hmangaih lutuk zawk vang mawle. Kha naute kha tha taka lo than a, mi pangngai a nih theihna turin a nu chuan naute tuar a phal tlat alawm mawle. Pathian hmangaihtu, ama ruat anga kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak. Chuvain Kohhran i thlaphang lo ang u. He hripui avang hian i mang ang lo ang u. Kan thatna turin Lalpan a her rem thei. Kan chunga tuarna hrang hrang lo thleng hi tunah lawm awmin lang lo mah sela, kan thatna tura pa remruat a ni fo thin. Tak takah chuan maw, harsatna, manganna, tuarna, thlemna tawk ngai lovin an tawh chhunah an tlu bul duh. Tlang sang thing reng reng te hi maw thliin a chhem tha nga an tlu khat asin. Hei Life Crusade ania tawngkam hi kan uar leh zual mai anga min hrethiam ula ngaithlatu tam tak tena kan thusawi a fiah zawk theihna turin hmeichhe inleng hmu mang hlei lo awm chut chut te hi maw la phiar deuh mual mual an tih ang chi te hi. An rinawm lo zawk mah tian tia hrin tun hma phei chuan hmeichhia ler hmel zik zek ti zik zek ho te hi heng te hi an rinawm phian duh an khauh teng duh an ti thlemna an hmu thang a an hrethiam tlat mai ni tlang sang thing reng reng chu a tet lai atangin thli in a chhem thang a. Thlipui pawh lo thawk sela an tlu mai mai lo. Kawr ruam thing erawh chuan thli a hmu ve ngai lo a, thlipui a tawh chhunah an tlu bul mai a ni. Mizoram thingbul lungbul hnam rethei sum leh pai hmu ngai lo tichuan, UT ah kan lut chho a, state ah kan inhlangkai a, central atangin sum a lo lut ta hum hum a, sum leh pai hmu ngai lovin sum kan han hmu ta chu kan vai tluk ta puk emaw tih mai tur. Corruption, corruption, vawiin thlengin kan sawi a, a pung tual tual emaw tih mai tur. Thlemna tawk ngai lo, tuarna tawk ngai lo, harsat mang anna tawk ngai lovin a an tawh chhun an tlu bul duh. Chuvangin Jakob-a bungkhat chang hniah chuan thlemna tinreng in tawhin lawmna hlira ruat rawh u. He khai, i kal leh hret teh ang aw. Tirhkohte thil tih bunga chang 41 pakhatah a zirtir ten engtin nge an tih? Chu hming avang chuan mualphona tuar tlaka ruat an nih avangin an lawm ta em em a, fa mak e. Nang leh kei a tawngtai ve dan chu Lalpa min ti mualpho lul suh. Ka hnung dawl la, ka hma hruai la, ka sir a awm bawk la. Min humhim pil pial rawh. A ni fai vek mai ni. Min ti mualpho lul suh. Min humhim pil pial rawh. Tih tak takah chuan tuarna nei lo, mi mualpho ngai lo, harsat mang anna nei lo, Kristian marput, Kristian ngil zut, Lalpa Pathianin a hmang tak tak lo. Harsat mang an naina hrual a hrual, mualphona, tuarna chi hrang hrang tawk tawk, sual si lo nun hi a fip tlat a. Chu chu Lalpa Pathianin a hmang duh thin a, nang leh kei a tuar hi Lalpan rem a ti a, a phal tlat alawm mawle. Mau Mau Gang President. He hruam hmang rapthlak pui mai ro thap tak mai a pian tharna tur kawng kha han mil han chhut chhin teh. Kha Mau Mau Gang President Nicky Cruz pian tharna tur khan Pastor David Wilkerson a mualpho kha Lalpan rem a ti a, tha a ti tlat alawm. Ngawi teh ngaithla tu sa awm tak ila hnial fo a nih chuan. A fapa mualphona lai ber hmangin Lalpan khawvel hi a chhandam a ni lo ami? Saruak zangpharin Lal Isua kha kraws an kheng bet a, chu mi a zarah nang leh keiin nunna kan nei ta. A fapa mualphona lai berin Lalpan khawvel hi a chhandam a ni. Sawichhiat, deuhsawh, hmingchhiat, hrehawmna, mualphona, tuarna hrang hranga dotu kan nei hi maw kan tana thatna nia tak takah chuan khang zawng zawng kha awm lo sela, i nunah khang harsatna, zahna, hrehawmna, tuarna kha awm lo sela, khawvel hi nuam i ti hawr hawr dawn lutuk tak takah chuan thei rah duh deuh chu maw an do vak thin. Thei an rah tak tak chu serthlum rah tak tak chu an do nasa lutuk. Thingtuai ten an do va, char tin ten an do va, dui tin ten an do va. Enga tinge a rah tam lutuk a, a tluk a hlauhawm a lo. I hriat tur chu maw a do tu an rah ngai lo. Tuman char tin rah in ei lo ang, dui tin rah in ei lo ang. A rah nasat em avang khan a tluk a hlauhawm a, chuvangin do va ngai alawm. Chiang em? Khang zawng zawng kha awm lo sela, khawvel hi nuam kan ti hawr hawr dawn a, kan thlawk bo daih dawn, kan thlawh bo lohna turin Lalpa Pathianin Dotu a pe che anih kha, lawm ve mai rawh. Lawm thu sawi ve mai rawh. Kha kha lawm miten an hmu a, lungngaihna karah pawh Lalpa Pathian an fak thinna chhan chu ni. Harsat mang anna la kiang turin Lalpa kan ko va. Lalpa, Lalpa kan ti a, kan duh angin Lalpa hmanhmawh tlat lo. Helai hi tawi tein han zir lei la, khi a la hman hla ve. Kan harsat manganna kan tuarna ah Lalpa kan ko va, mahse kan duangin Lalpa hmanhmawh tlat lo. Enge chhan? Johana bungsawm pakhat thu atangin Lazara dam lo kan turin Lal Isua hmanhmawh tlat lo. Ei, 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 a hun lai khan ngaihtuah chhin teh u, an mikhual thin a nia. Palestina ram dung leh vanga fan khan Mari te, Marthi te, Lazara te inah thleng thin. Lazara thih ngamin a dam lo ta. An mikhual pa tawngtai dam thei ropui lutuk a ni si. Tichuan a thi mai tawh dawn a, Ekhai, kan mikhual pa kha tawngtai dam thei tuna Isua hi lawm, lawkarui va ko vang u. An va koh dan atang khan an innel lutuk, ka pu pawn ti lo. Tinge ti, Lalpa, Lalpa, i hmangaih Lazar a dam lo. Rang taka kal nghal an rin tehlul nen. Lal Isua kal duh hlek lo nia mawle. Ni hnih a la cham muang tlat mai. A thinrim thlak ngawt ang. Engatinge a kal duh loh le? Engatinge Lalpa Pathian kha hmanhmawh loh kha mini khan nili thlan a awm tawh. Changpat leh tlumpi chaw mai mai tur miten a uih tawh ang an ti. Mitthi khaih thawh kha Lalpa Pathianin khawvel hmuh tir a tum tlat. Nang leh kei a hmaah hian a ropui zia, a thil tih theih zia Lalpan saw a duh fo thin. Kha mi tum khan Isua kal nghal ta sela, he Bible-ah mitthi kaihthawh ropui lutuk hi khawvel hian kan hre nang mawle. Lal Isua hmanhmawh lohna chhan chu maw nili thlan a awm tawh, miten a uih tawh ang an ti. Mitthi kaihthawh kha Lalpan khawvel hmuh tir a tum alawm. Tunah ngei pawh khan nangmah kha in en rawh le. I fapa drugs ti i tawngtai pui a, a zual tual tual. Pa zu in reh nan, zu ngawl vei reh nan a zual tual tual. Hripui vei an pung tual tual a ni thei. Thi kan tam tual tual a ni thei. Tawngtai a Lalpa auh pawh va sawt lo em i ti a ni mai thei. Amar chu tunah hian en rawh le, i duh ang zelin Lalpa hian chhang ta zung zung che sela, van Pathian khi a ropui dawn lo. In fapa drugs dik kha enge an tak? Chawnghein kan tawngtai nasa a, kan chhungkua chu. Tichuan mama chu zia awm ta. Lal Isua a ropui dawn lo tlat. A tel lova engmah ti thei lo. Amah nen chauh thil kan ti thei. Lal Isua tel lova engmah kan nih loh zia hi Lalpan min hmuh tir a duh alawm. Mizoram ngei pawh tun hripuiah hian rambuai laite mitthlain sipaiin min chhandam thei lo, sawrkharin min chhandam thei lo. Min chhandam theitu chu Lalpa chaw a ni. Lal Isua lo tumah min chhandam thei an awm lo. Theihtawpa a ram Lalpa hnenah sual thupa chawia kan tawngtai chuan kan manganna Lalpan a chhem kiang mai alawm. Chuvang chuan tun hripuiah pawh hian maw Lal Isua cho hripui laka himna a ni. Lal Isua cho hi damna a ni. Amah lo chu damna pakhat mah awm lo. Benga hriatna mai ni lo. Thinlung taka kan hriat a, Lalpa hnenah ruma kan tawngtai chuan kan ram hi Lalpan a ti dam thei a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak, Exodus mung 14 kha han en chhin teh. Tuipui sen kamah Israel te duh angin Pathian a hmanhmawh lo. A va mak em! Rinna mitin ka thlir thin. Tel ve ang mai ti hian a chang chuan ka indah thin. An hma lamah tuipui sen an hah tawh, hleuh kai rual a ni tawh lo. Hnung lamah Faro sipai anmahni thah chak an ri khup khup tawh. Ai ai ai, an tawngtai nasa dawn lutuk. Lalpa, Lalpa, khawngaih takin min chhan dam rawh. Kei chu maw thihna hlimkawr ruam te ka zawh ve thin. Hei ka cancer hi min zai min zai mai a. A ka ku chhungin hawng ngun tawh lutuk a. Jeeper hi vuah law law mai se la. Nakum ten an hawng leh mai ang tih te hi ka la hlau a. January thla min check leh dawn a. Thi mai turah ka inngai thin. Mahse Isua'n min la khawngaih a, hei tunah min la damtir leh zel mai te hi Kohhran ho vang a ni. Min tawngtaipuitu, ngaithlatute zawng zawng inchungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Engei sawina chhan kha Lalpa mang ang tak tak hian ka tawngtai fo mai tih tak takin mang an tak tak chuan maw cham sei tur hi awm lo a ngai kan sawi kan sawi mai a ni. Kan tawngtai duah hi chuan kan la mang ang vak lo tihna a ni. Lal Isuan mang an tak tak chuan ka pa he no hian min pel lul rawh se vawi khat a kal leh a, ka pa he no hian min pel lul rawh se vawi hnih a kal leh a, ka pa he no hian min pel lul rawh se vawi thum Jordan luiah khan e a ti vak a ti vak lo. Mang an tak tak hi chuan maw a tawngtai sei hlei theih tawh lo. Mang an na tawp ka dai fo thin. En rawh, an tawngtai tur hi ka mitthlain a hmu reng alawm. Rinna chak vak lo pawn awm ve ngei dawn, hemi tum hian khati zat mipui ah kha chuan a ri rum rum tawh siang a, a tle zawk zawk tawng a. Faroa fei te, an sakawr tawlai lir te a rawn em khalh ang a, an tawngtai dawn, Lalpa, Lalpa, min chhan dam rawh, Lalpa! Rinna chak lo phei chu an meng ru ve khawp ang. Lalpa, hei, an ti ang a, an buai ngawt ang. Mangang takin an awm ang. An duh angin Pathian a hmanhmawh lo. A va mak em! Daniel a chhan chhuak turin Lalpa hmanhmawh lo. Shadrach, Meshach, Abednego te chhan chhuak turin kan Pathian hi kan duh angin a hmanhmawh lo fo. Ka siamtuin engtin nge tih? I hringnun zawh laiah harsatna tawkin Lalpa i au thin, a puihna nghakin a thleng si lo va maw? Chavin sam mai lo la, a lo thleng thuai dawn, a tanpui ang che, a hre reng ang che. Sawle, Lal hun tiam a thleng ta. Lazar, lo chhuak rawh! Mitthi meuh pawhin Pathian Fapa aw a hria a, thlan puan tuam chungin miten a uih tawh ang an ti. Lazar a lo chhuak ta mai le. Tuipui sen kam saw thlir rawh le. Hmanlai Faro bawite Pathianin a hruai chhuak. A thil tih theih zia lantir nan tuipui luang a chawlh tir. Aw Zoram, Zoram, beidawng lovin i Lalpa nghak rawh. Beidawng lovin Lalpa i nghak ang u. An in thu a peng a, kan manganna zawng zawng hi chu chhem kiang mai dawn. A tawp berah chuan i ti leh teh ang. Ti tak takah chuan mihring in a kan hlauh ber thihna pawh hi maw? Pathian hmangaihtute tan chuan a lo hlauhawm miah lo. Kan thatna tura Pathian hnathawh kha lo nia. Tukinah hian khawngaih takin ka pu, enteh Mami, ngaihtuah chiang ngat mah teh. Kha aw, an chhe kara pa hmangaihna lo lang chu maw? Eden huanah khan an chhia min lawh bawrh bawrh a, a tawpah chuan maw lawmawm lutuk chu tun chinah chuan in thi phawt ang min lo ti kha lawm mawle. In tar thei lo ang tih awm miah lo. Natna hrehawmna zawng zawng an chhia min lawh bawrh bawrh a, chung zawng zawng kan chawlhsan theihna tur chuan tun chinah chuan in thi phawt ang. Chheih chheih chheih. Ringtute tan chuan maw van kawng hawnna lo ni kan hlauh ber pawh hi kan ngaihtuah chian loh vang mai mai lawm. Ngaithla tu zahawm tak ka pu, ka pi, ngaithla chiang teh, vuina tur a awm lo asin. Thi thei lo ta ila maw? Tuna vui dur dur kha thi thei lo ta tak tak ila tumah lungawi in awm dawn lo. Life Crusade a ni bawk a, uar deuhin kan sawi tih ang. I pi, pi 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 pi, pi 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 pi, pi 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 patea te kha la dam reng sela. Vawinia Zoram kan buai dan tur zia hi tuma office kal thei kan awm lo vang, lo vat thei kan awm lo vang, tar pho buai ringawtin kan buai ang. Ni sa sela min pho rawh u an ti ang a, tlai lamah min seng rawh u an ti leh ang a, tumah hnathawk hman kan awm lo vang. Kan thi thawl zel thei te hi maw? Pathian hmangaihtu ama ruat anga kova te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak thin. Vanduaina awm lo, thihna pawh lo thleng mah sela, kan thatna turin Lalpa Pathian hian ro a rel zel dawn. Zoram i Lalpa lam hawi rawh. Zoram i Pathian ko rawh. Beidawng lovin Lalpa i av ang u. Kan thatna turin an inhna thawk mai dawn. A thutak Lalpan malsawm rawh se. Amen.